ตัวไหนhian Isua pianna hmun pan turing kan kala Biakin kan han do thota hei ti hian يلا هذا لا hei thla te pon lo nuala ti hmun hi ti hian Biakin in han sakna na ti hian kan han kal mga helai hi entrance ania hian hi kan in line karena dia benar mereka manusia. Saya pikir bahwa itu benar harus terjadi secara itu. Mungkin ada placenta. Ya. Ini line tepo hi kangai be ya. Where are you from? We are from India. India. Yeah. Okay. And you? I'm from here. Okay. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. We are coming with 80 members. Okay. Approximately. Để chúng ta hiên hi kan han lu do na helai hian kan in line na sa khop maya in line po hi hei an tam khop maya chunga hian hei ke ni po kan in line ve do na kan grup ni hi ada tar kan nak sahi kadong kam ka youtuber foreign Oke. Jadi grup Indonesia bersama. Sina hian kan hun hi ala thing deva My friends from India. I go from here. ani le kan duk to ko tanga ti chuan kan hun te aron thlen huna kan ron lang leang kan hak lel he to mai duang takero chuan tourist hi ara sa bawngin voina hian kan omrei thei don lova eng pon ni sela kan dali so Krista pian hun kan han thleng hi kan lom khrim lok thak kan ti to ani ti khan gan du tok le khotan tuna hian Isua pianna hmun kan om meka helai hmunah hian Biakin Dawin hmun an lo siama hei an tiro pui em maya til khai ti po hi atam khop maya hian tourist mun rang om te ti hian kan han thu chola hei ke po kan thu chol ve loka lukhum te po phel turan tia ma ro chu khum hi anom thoba kan han phelanga hei tuna hian tourist tam tak thahnem tak kan phun khom meka mizo te po hei a hlomin kan han oma yang hian kan han tling khom ani a Bethlehem ti Bethlehem tu Christmas tu Isua pianna mun ngei kan han oma a vannei thak lein ka ria a he kan omna Biakin hming hi native church tiania om sia chu hmun ngak Biakin tina te pon yang chu tuna hian kan han khom meka he laya hian hei kan han hnu mi ding lawa mi ho hi so ten lai bor he la hi sia ki na hmun di ka kan han sia ani a ti hian visitor tan po visitor khang an siama Isua no te
อันนี้ลายเหล่มเต้ขัดเตียนที่คริสต์มาสกันห่วงที่เขาค่ะอันนี้ตัวน้ำมีฮีเฮ้ยมาลายอันเพียงเด้ออันเสียวอันนี้แต่ละเฮียนคริสเตียนมาสาเตนะกันบรินเตเละอิสุคริสต์จุงจางทิลไปหมดตักไว้บุลเมียงติค่ะเสียค่ะไอ้ตัวไหนเฮียนโคมแล้วแต่พอเอาหัวเฮียนอันนี้ตัวนั้นมีแต่พอฮีมาลายคริสเตียนแต่หัวหน้ามันจีที่เฮียนตัวนี้สิกันกัลมุกมายาข้าวเวลหุ่นครับครั้งอัตรินตัวน่าเฮียนกับคริสต์Biakin chhungah ka chu ni ti hian kan han lu hetia kan han ti tuk mai lo hi chuan hun hi apai chi tu wang chau kan hu thei don lo hian in langa tu wang chau tu na hian kan han tu roi roi ra tu na kan han hu hi Isua pian na hun Bethlehem ni hian tur gai tam tak hian teamin briefing te annei thling tong trai na ten hun manga na hian Bethlehem Isua Christa pian na hun kanom me kani ole kan hun hi atai khop maya tuna hian ke ni hun phei chu ala lak khop maya kan intlar put maya tlawhtu an tam ma veina hian tuna kan han huang hian khi hian kan intlar thup mai ani tu wang chuan hmun hi pilgrimage kan tia sa phuat na thila Christian hun poimo tlawh kal khom te ina an tlawh ngei na hmun ani ni po kan han kal ania kan tlawh hmun hi pathian sara kan vannei hi kan han tlawh dam chhungah kan tlawh thei to no tur te ani chuan helai hmun kan han thleng ringot po hi pathian mal som na ani nam phrang ten he hmun hi an tlawh hun hlu tak le sum tam tak sengin an tlawh in hlan thar na te an nei thin ani tuna hian hei intlar hi kan tam em maya kan hun tak phei hi chu tik nge ron thlenang po kan threlo ani po ni sela kan lo ngak ve photanga ti hian han tlawh tur em chuang kha a om lowa kan huang hian a chhungah hian an lu ta thu thleng ate an thu han hlan na te an nei rei tak hi anong jong lo ni ole sati song kha kan report thei chu report re se ale voin hituri si an ras khop maya ei tuna hian mi za engama sa adin laina mun ram atoi nan kala Isua Christa pian na hun Bethlehem to turin ei mi ram hi hian hei kan intlar khamania kini phei hi chu kan la nung he maya kan mi chang te nga ko in he tu na hian ta de kan han la wal ani heta hian lu le tu ra ya ei a intlar te hi mi ngo sa mai kan ni kan kun te po hi tai ma ei tu na hian ei kun ram ya rong kalan ni where from you come? What? Albania. Okay, you are coming in group? Okay, all of you? Okay. This was Slovenia. Romania. Me Romania, Slovenia.
Okay, okay. So nice to meet you all. God bless you. Nice to meet you too. Okay. Okay. Thì vẫn hùng phấn ta phải rằng cái là hay kỹ ni po hay cần tìm hậu cần ni tu là hian Bethel Holy Land Bethel group cần ni hay tu là hian cần nó lụt thấy xí là hay cần intlar qual về là ni hay helai hu ni rồi chu cần kal về nghe ni te rồi chu thế tu tên mình lâu cái đó ni cần kal nghe ni te rồi chu cần nó so đó ni cần hun hian là rong theng mấy đòn lâu xí chu vang chuan hi time te kan han pass yan hu thang kana tangin ron kal ko ma hi. Hello, how are you? Where from you come from? Okay, so in team okay. Okay, God bless you all. Hey, Albania. You come from Ghana? Yes, we came from Ghana. Okay. From Ghana. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm And you? from India. India. Okay. Namaste. Thank you. Let's take picture. Namaste. Yes. So, Namaste, India. thank you. Namaste. Okay. Ghana tangin rongkala in team around. I'll come to India. Okay. You please come to India. Enjoy your holy. Okay. Sure. Okay, your time will come soon. Yeah. Okay. Bye-bye. God bless you all. This is Ghana. Ghana. God bless Ghana. God bless. Okay. Ghana tanga kalte. Ani ahi. Timin an ron kal ani. Okay, Ghana. God bless Ghana. Bless you. Okay. Bless you. Ghana. With our own eyes, we've seen the goodness of the Lord and the glory of the Lord. There's no doubt. Receive Jesus as your Lord and personal Savior. You're going to have your salvation. Bye. Yes. God bless you. Okay. Bye. Okay, tekan Ghana tanga rong kalte. Nen ka hay mu ve zok lum boka. Tu na hian kan tlawhtu rahi apoi moni ti chu hai rual ni to lo ni ole ti khan kan du tok le photanga kan hun rot thlen tur te kan ngak le lokan ole tu na hian Isua pianna hun Bethlehem ran chu pe na thlen mun on kha kan han henga hei an tam ni em maya belaya hian thut khom na te an sia ba te ke pho kan thu ha chol renga ti hian kan thu ha chol renga ona tu na hian Biakin chung rin lai takah ei kan han theng phei ve a ti kan lo chi a in he lai a hian Isua Krista lem Josefa lem te lai he lo ta ra hei a khiat rin na mu khoi mo tak ani ome chuan he lai a hian RC antlar chhungah hi si lai gen Isua Krista no se lai Wait a minute. We enter half hour time.
Don't push. Menjaga dulu dari belakang. Takut diselip. Masih indah, masih indah. Tahan Kak Tony situ. Tahan. Wait. My group, I be the first one, please. Okay. Let the guy go first. Make he Biakin hnuaiah khanlia chuan helai hmun takah hi kanla Isu Krista pian hmun ani hian helai hian Isu Krista piang ani pian na hmun hi Biakin ini chuan kan pulpit hnuaiah ani chu tiang chuan ya tourist ho hian in tawna se maya hian chu ho hi helai hmun hi ni maya hian ta hian Bethlehem takin helai hmun sa khendaram takah tangin an tlawh tuna hian lut engam sa tan oma hian helai hmun hi Bethlehem kanla Isu Krista pian na hmun ngei ani to potang helai hmun hi Isu Krista pian na hmun lai chu ani kan khoi ve ngei ani hi Hey, no picture. It's not a studio. The church is closing now. Come on. helai hmun hi kanla Isu Krista pian na hmun Bethlehem bawngin tlawm kan ti thin kha ani helai hmun hi tun nga atanga an lo ven him tlat ani hmun ma te hi tourist hoina ol samzoka kan mu theina turin an lo veng him tlata Biakin Hemi pianna an han sak nan te po hi an bei ursun hle maya helai zon cholai tak hi keini Biakin anga chuan kan pulpit mun thiang lim zon kha ani ti hian RC te an han siama an hunga an zongin tourist te point an zu tlaw in do chen te po thei lova he hmun motor hian hmun latak atangin sum le pai tam tak sengin ni tin mai visitors an omani ke ni point helai hmun hi kan han tlaw in hmun ngei te kan han kal thea alom tak zeta khovel min chandam tura lo piang Isu Krista pian na hmun ngei kan han mu meu chuan ru te po athar du ngei mai helaya hian chhungah Biakin at hmun poimo lai khalai bula khan siama kan ju chok thla kan zimu mup maya thalak na hun rei lo te chu han siam asela hun te atot thi em wangin duang tak pon helai mun hian om rei thei lawa ke ni po kan duang tok rei chom lo mai la helai mun ate
kan su thlenga ren tong trai na te kan han mang thei boka pathian mal som na ro pui tak ani he hmun motura kan kal hlat zia te kan han ngai tu chuan helai kan han thleng thei hi a lo thlin thlak le ani ole helai isu Krista pianna hmun kan han tar lan thei chu khati jong kha ni phot ro se